Chu awle tun tumah chuan world champion ni lai Argentina leh Cape Verde te inkhel kha kan rawn sawi ve zui zui dawn a kan beisei loh deuh mai result kan hmuhin kan hria a chuvangin ah sawi loh atan a ui awm a Cape Verde Mizoram hmun thum a then a hmun khat pawh ah hmun thum a then a hmun khat ang vel a ni ang chutiang vel ram chuan Argentina world champion ni lai kha an chei thei khawp mai a hun pangai ah ah ninety minutes ah phei chuan ah one one a in draw in an ching fel thei lo kha a ni a extra time khelh ngai khawp in minute 120 lai an khelh hnuah Argentina world champion ni lai khan an ching fel thei chauh a ni chutiang chu ni vangin Ah he inkhel hi suih loh atan a ui awm a, Argentina fans te tan pawn he a zam awm dawn riau a ni. Chutiang khawp chuan ah Cape Verde ram te kan tih an hneh tur chiang sa kan ngaih te khan an chei thei ta daih mai a ni. Kha inkhelah khan minute 29 ah Lionel Messi chuan 1-0 a an hmahruaina goal tha zet maiin a khung a, khatah khan Martinez-a khan Lionel Messi an lo assist a, chutih laiin Lionel Messi an lo receive tha em em maiin goal thun goal thun thei a nih zia a finishing a tawih zia a lantir leh nghal bawk a, goal hma a buai loh zia kha a lantirin Lionel Messi an a lo thun nghal a nih kha, kha goal kha a tha em em mai a, a rawn assist kha defender ina a lo het phak loh tawk vel khan a rawn thlawh phei thei a ni. Chuan kha kha Lionel Messi khan a lo defender ina ball lo het a tum ei ball lampang a lo hawi lai khan Lionel Messi kha tlan tur khan a lo inring a offside lo chiah chiah khan maw chuan kha kha a rawn pel chiah tih khan Lionel Messi kha a dawk ta zawk a ni. Chuan a lut phei nghal a tah chuan. Ball rawn tla kha lo hmuhin a vei lampangin a lo receive a chutah a vei lampang bawk chuan ah ball rawn kang leh chiah a kang thui hma khan ah Cape Verde goal keeper tha em em mai ina a save phak loh tawk vel chiah a sangah khan an thlawh phei nghal kha a ni a tichuan 1-0 in hma an hruai a Martinez leh Lionel Messi khan kha goal kha kha goal ah khan fak an phu takzet a ni. Tichuan, Cape Verde lampang te an zam mai lo va, World Champion pawh ni rawh se, 1-0 pawn hma hruai rawh se, kan hneh tur a ni, kan hneh thei ni tih rilru pu ni awm tak khan maw an fight kha a tha em em mai ni, an rilru kha a tha em em mai ni. Chutiang chuan minute 59 ah second half tir lamah a hlawhtlinna an hmu nghal a, Deroy Duarte hmangin Cape Verde chuan Uan uana an in draw na hun pangngai ah 90 minutes a uan uana an in draw na goal a rawn khung a nih kha. A goal kha kan hmuh chuan a tha em em mai a. Lisandro Martinez kap karah Deroy Duarte khan lei hrulah khan an hlai phei a nih kha maw. Tichuan an keeper Martinez pawh khan lo pet hman tawh lo a ke chungah khan a goal lut ta kha a ni a, a tha khawp mai kha goal kha a finishing a tawih tak zet a ni, fak a phu tak zet a ni. Tichuan hun pangaiah 90 minutes ah an in draw tak avang khan ah extra time an khelh a lo ngai a, ah Argentina lampang khan ball chang tamin lo awm viau mah se ah Cape Verde lampang khan an fight kha tha em em mai a, an chhu let ve thei zel mai a, avang khan Cape Verde te fak an phu hle a, Argentina World Champion intih tan pawh khan an harsa hle tih kha hriat a ni. Tichuan extra time an khel a, ah extra time an khel an tan deuh chiah tiin minute 92 naah Argentina ina 2-1 a an hmahruaina goal chu Lisandro Martinez an a rawn khung leh a, kha goal pawh kha Lisandro Martinez finishing kha a tawih khawp mai striker ni awm striker goal shot ni awm tak a mawi a ni. Messi in corner a rawn pet a, khami kal zelah khan an head per chhoh kha Lisandro Martinez lo free em em mai khan ball kha lo changin an lo receive a tichuan rem sat satin an hlai phei kha a ni a, a petna kha tha em em mai a, Cape Verde keeper tha em em mai khan a lo save hman lo a ni, ball kha a rang em em mai a, a kawh ang reng si a, a lut chiang khawp mai Martinez a fakawm thlawt a ni. Chuan 2-1 in Argentina chuan hma an han hruai a, tichuan Cape Verde lampangin eh 2-1 in an chak tlang tawh mai ang a kan tih laiin Cape Verde lampang chuan tlawm mai kha an lo la tum aw zawng lo mai a, tichuan Cape Verde lam chuan theihtawp chhuah a han nawr let ve in Cape Verde lampang te an beidawng mai lo va, tichuan an han nawr let ve chang chang a, hun pek belh extra time minute 103 naah extra time first half ah Chu chu a an inṭawna goal rawn khung leh ta tlat mai a, Cape Verde te an rilru hi a rorum em em mai ni. World Champion Argentina an ni tih kha an theihnghilh ta mawn le tih mai tur khawp khan an game fight kha tha em em mai a, an rorum a, an rilru a huaisen tih kha hriat em em mai ni. Tichuan minute 103 naah chuan Sydney Lopes Cabral hmangin Chu chu a an in draw na goal a rawn khung leh a, kha goal kha kan hmuh chuan kha goal kha kan hmuh chuan McAllister Liverpool players hlui ah season liam ta a chhuahsan ta ah McAllister kha Sydney Lopes Cabral khan a a bum mawi em em mai a, hetah khan ball kha a ding lama cut in eh McAllister vei lamah khan cut pheiin tichuan a rem a rem ta maw tihah khan nalh zet mai mawi em em mai tun World Cup goal ah chuan a mawi pawl tak a ni ang a kan tih theih tur World Cup goal mawi ah zinga an chhawp chhuah tur goal kan hmu ta a ni. An kual phei mawi khawp mai a, an hlai phei ah keeper Martinez Argentina keeper confi em em mai ah ngaihtuahawm lo tak kan tih thin Martinez tan pawh lo save ngaihna kha a awm ta lo a ni tichuan save tumin an lo fan viau nain ah a sir kilah khan mawi tak maiin a lut ta kha a ni a ah Cape Verde lampang kha an phur em em mai a fans te pawh hun pek belh extra time ah minute 103 naah John a goal an rawn la khung thei kha an ni tan kha chuan eh kan van nei ve tawh mai ang a ah world champion ni lai Argentina hi kan pet la thei mai ang tih kha rilruah khan a lian hman hle dawn a ni han ngaihtuah ringawt pawn a ropui dan kha dangdai em em mai a extra time an khelhpui mai duh tawk loin extra time ah pawh 2-1 a Argentina in hma an hruai tawh hnuah 2-2 a a inhneh tawkna goal an rawn la khung leh zel kha a ni a, khatiangah chuan beisei kha sang tawh dawn a, ni chuan penalty pet kha an pui ti tawh dawn lo a ni. An penalty an pet pui chuan penalty chu van neih leh van tuai kar a hla em em mai a, chutiang an pet pui thei a nih chuan Cape Verde tan chuan chawimawina sang tak kha a ni dawn a ni. A vawi khat nan World Cup an rawn khel ve a ni a, chutah round of 32 te rawn thlengin round of 32 ah lah World Champion ni lai Argentina lakah penalty an pe pui thei a nih chuan kha bak bak a ni tan chuan tawn sang kha a awm dawn chuang bik lo a, chuvangin an ni kha chuan penalty pet te kha an beisei ih rum rum tawhin a rinawm a ni, minute 103 na 2-2 a inhneh tawkna. Goal an rawn khung tawh kha chuan maw? Chuan khatah kha goal a khung zawh rual khan chak tak maiin fence awmna lamah khan a tlan phei nghal a, Sydney Lopes Cabral kha chak takin tlan phei a, tichuan a bialnu chu a va chuk a nih kha. A bialnu kha A lo lawm em em mai a, an hmel pawh hmuh nuam a, a lawm thinlung zawng zawngin a lawm tih kha a hriat a, a ni tan pawh khan a nuam dawn hle a ni. Eng dang mah a rilruah khan a awm lo, a bialnu kha a rilruah khan a lo lian hmasa em em mai a ni. Argentina laka goal chu chu a inhneh tawkna a inhneh tawk tlang mai ang tih rilru zawng zawng nen khan a lawmawm dawn a, a ni tan kha chuan a lawmpui awm khawp a ni. Mahse. Ah second half extra time second half te an han khel leh a tichuan Argentina lampang chuan an han nawr bet phei leh a chutah chuan corner hlawh chhuakin Argentina captain Lionel Messi chuan a pet leh a minute 111 naah Lionel Messi corner pet chu Argentina players khan lo head in Chutah chuan Cape Verde players khan lo deflect zeuhin own goal ta a ni. Tah chuan Daini Box Daini Box khan own goal a thun ta a. Tichuan Argentina lampang chu a vannei zawkah atangin hun tawp thleng khan minute 20 an khelhah khan 3-2 in hnehna an chang ta hram a ni. An van nei khawp mai Argentina lampang te chutih rualin Cape Verde te an van duai a, kan tawrhpui tak zat a ni. An World Cup hmasa berah Argentina World Champion ni lai extra time te an rawn khelhpui a. Dinhmun derthawngah an rawn din tir thei a, kan lawmpui a, an chhuanawm tak zet a, ngaihtuah ula a mipui ang zawng phei chuan a mihring a ram hrim hrim kha a len loh dan tur kha han ngaihtuah ula Mizoram hmun thum a then a, hmun khat ang vel lek kha an ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chutiang ina World Champion ni lai Argentina te an rawn bei tawk em em mai kha Argentina tan pawh in enfiah ngai a, next ah hian round of 16 ah Egypt an hmachhawn dawn a, Egypt chu Cape Verde ai chuan kan dah sang vekin a rinawm a, chutiang chuan hmachhawn dawn avangin an fimkhur a ngai dawn a, Argentina pawh an rawn siam that a, a pawp lai te an rawn siam that a ngai a ni. Liverpool legend kan tih te zinga mi Mohamed Salah kawltu an ni tih kha hria ila Egypt hi an theu neu dawn lo a ni. Chuvangin an hmuhnawm viau a rinawm bawk a ni. Tih rualin Argentina lampang te an lawmpui awm a tun World Cup ah chuan ah an kawng hi a awlsam kan tih rualin ah kawng awlsam anga kan ngaih te pawh an chak lo ve kur thin tih kha kan hriat a ngai a ni tiang chuan Argentina te chu chak fai vakin ah group stage ah pawh ah chak loh nei lo mai ni loin ah hnehna chang fai vakin tiang dinhmun hi an rawn thleng a tichuan round of 32 ah vanei zawk ah tang lehin hnehna an rawn chang leh a ni a an lawmpui awm a chutih rual chuan ah an ni ho ram lian eh kan tih ram ah football thiam ram kan tih te zinga kan dah san zingah chuan an kawng hi a la awlsam deuh ber awm e kan tih theih ang kha a ni a anmahni tiatpui anga kan ngaih ang hi an la tum meuh lo va chutiang chuan ah an hneh tur chiang sa anga kan ngaih ang kha an la hmachhawn zel avangin fiahna an hmachhawn ve tan dawn e te pawh kan ti thei ang chu Egypt chu ah Cape Verde te ai chuan kan dah sangin a rinawm a tiang chuan ah kan thlir chho zel dawn a ni enge he Argentina hi an lo nih chiah a eng anga form nge an nih tih kha kan hre chho dawn a ni Messi ho hian champion tlak an ni em champion turin an rin tlak ang em tih kan thlir chho zel dawn a ni awle duh tawk phawt ang ah kan inhmu leh theuh dawn nia.